Thazual Award 2025 Best Male Artist Lengzem latu chu Lalsangliana. Hello. Ole. A hmasa berin tun thlenga min hruaitu Pathian hnenah lawmthu awm sela, he award ka dawna hi leh tun thlenga min hruaina hi ama ropui nan chauh lo ni rawh se tih kha kan sawi hmasa duh a. Hei ka inring lo hle mai kei pawh lawmte sawi dan tur pawh ka thiam lo a, hmanhmawh vak loin thiam ang in kan sawi ang a, he Thazual Award buatsaihtu Zone chhungkua leh Thazual Award Organising Committee te chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a, tin Zoram khawvel leh Zoram pawn thleng pawh mi hriata min pho chhuaktu chu Pathian a nih bakah LPS Youth Icon vang a ni a, LPS chhungkua chungah thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a. Tichuan he award hi keimah chauh a, keimah mimal chauh ka dawn theih a ni lova, min support tlat tute vang a ni a, min support tute zawng zawng chungah khan thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a. Tichuanin he award hi Tun hma te a ka lo dah san thin zia leh a dawngtute pawh ka lo dah san thin zia ka ngaihtuah hianin a ropui ka ti tak zet a, zaina ka nominee pui te leh nominee pui lo te pawh kei aia phu tak tak vek an niin ka hria a, he kan dawng ve mai hi ropui ka ti tak zet tih kha kan sawi duh a, helai hmuna rawn kal te, rawn kal ve lo te leh min support thin tu zawng zawng te pawh inzavaiin ka hmangaih vek cheu a, ka lawm e. Best Male Artist Lengzem dawngtu Lalsangliana Taitea kan lawmpui tak zet zet a, kan sawi tak ang khan a zai hi kan ngaithla kam lo thin a, a tla na em em thin a, rimawi hmanga Zoram mipuite minawi chhunzawm zel tur pawhin kan beisei a ni.